Pathian thui lo ngaithlang. Tita, Hmar Bible ah Titus a inti a sap tawngin. Mizo tawng chuan Tita an ti mai a. Bung hnih chang 11 i lo ngaithlang. Kan upa tawn mit te hi fiah tawh lo va. Upa tawh hnu hi chuan tiraw. Tita bung hnih chang 11 Mi zawng zawng hnenah chhandamna rawn thlenin Pathian khawngaihna a lo lang ta si a. Beiseina lawmawm kan Pathian ropui tak chhandamtu Isua Krista ropuina inlarna chu nghakin Pathian ngaihsak lohna leh khawvel chakna te bansanin tunlai khawvelah hian insum leh fel tak leh Pathian ngaihsakin kan awm tur a ni tih min zirtir a. Ani chuan bawhchhiatna zawng zawng laka ta min min tlan theihna tur leh chi thlan bik thil tha tih a thahnem ngai. Ama tana tih thianghlim theihna turin kan aiin a inpek kha. Thunei takin chung thu chu hrilh la, fuih la, zil rawh, tuman hmusit che suh se. Amar Bible a han chhiar ve reng reng hi ka duh a, tukin chu a thu hi fiah deuhin ka chhiar thiam lo khawp mai, mar tawng hi a thluk a dik lo thin a, mahse a awmzia in hriat tho chuan tha angai ang aw. Mi po po san dama an um theihna dingin Pathian lungin sitna a hung in lang ta a. Chu chun Pathian ngaihsak nawna leh khawvel ting thil ngainatna bansan a. Tulai hunah hin mahni in vawng fel a, in dik taka khawsa a, Pathian ngaihsaka um dingin a min chuk tir a. Ei beisei Pathian leh Sandamtu Isu Krista ropui taka a hungin lang ni ding chu ei nghak a ni. Amah ngei chu ei ta dingin an pek a, bawhsitna tinreng tinreng laka inthawkin a min tlan suk a, amah mi ni dingin a mi suk thianghlim a, thil tha thil tha thawh chakna a min nei tir bawk a ni. Hing thu hai hi pung la, infuih tawl la, thu nei takin zil rawh. Tu khawmin ngainep nawr hai se che. Umm. Ka duh lai chu. Ei beisei, Pathian leh Sandamtu Isu Krista ropui taka a hung inlang ni ding chu ei nghak a ni tih hi ni. Ei beisei, Pathian leh Sandamtu Isu Krista a zuk tih hi. Isua Pathian a ni tih ti chiang khawp mai. Rawn inlar tur Pathian kan beisei chu Isua Krista a ni a. Pathian a lo kal dawn kan tih pawhin Isua Krista a ni tih a ti chiang khawp mai. Pathian leh chhandamtu Isua Krista ropuina inlarna chu a ti a. Hei hi a lunglen thlak ka ti a. Chumi avang chuan tunlai khawvelah hian Insum leh fel tak fimkhur taka awmin a ti a. Lalpa mite hi kan ropuina ni a hnaih tawh vangin kan ropuina hun lo thleng tur hi tunlai khawvel awm dan hian a hril tawh a. Israel theipui hna chawr no hun Bible in a tehkhin te kha Israel lo chawr no hun te hi a lo hnai niin a lang a. An indo tan tawh a khulai khu Bible ah hian a point pawimawh lai tak, a center lai tak, hun nununga thil lo thleng tur leh Lalpa lo kal an hna eni tih kan hriat theihna tur a center point lai tak chu Israel boruak khu a ni. Israel ram khu a ni a. Chuvang chuan Bible pawhin a lo sawi Mathai bung 24 ah te khan e in tlan bo Judai ram awmte chu tlangah tlan rawh se. Te te ni rapthlak lo thleng tur chanchin te a sawi a, a center a lo ni zel a ni. In tlan bo ni chu Sabbath ni, chawlh ni nih loh nan fimkhur ro te tian Sabbath ni an tlan bo loh nan khatiang te khan chutiang chuan vawiin ah hian kan Lalpa Isua Krista ropui taka lo kalna ni hi a hnaih tawh vangin rawngbawltute hian Khawvel ropuina leh khawvel changkanna, khawvel thil lo sang zelah hian rawngbawltute hi chim ralin kan awm ang a, kan peng bo thei dawn a ni tih hi a chian em avangin Tita chuan nasa takin Tita hnenah Paula hian fuihna thu a thawn a, Tita chuan Pathian rawngbâwl se a duh a, thunei takin i Kohhran member enkawl te kha zirtir ang che, a ti a ni. Lalpa Kohhran member te hi kan ral thei dawn, thlarau mite pawh hi kan kan boral thei dawn, tunlai phei chu e. Sawi ta mai mai la. Pu Hlimpawla, ei Hlimpawl khan YouTube ama channel ah Papui pakhat a ho hlimpui a, sama hla ah sam var deuh khang hmul sei deuh chu chu pa khu chu a zuk ho hlimpui a. Tuva tuma Mizoram election nei ding hi tu khawmin vote an thlak theih nawh ding. A thlak thlak tuma va fe hai an thi pei ding a ni. Van pil ko in a phal nawh ding a ta zawl nei thu pung angin a hei pung a. Election hi ei thawh thei nawh ding. Election election hi ei cancel ding. Buaina hung tlung ding a ni. Chung ang khang buaina hung suk ding a ni. A ta a hnohlimna kha maw? A vote vote thlak apiang chu an thi zel dawn. A thlak lui chu an thi zel dawn. Lalpan a phal lo. A tia a hrin lawk nasa a ni. Ana chu ni khat ni khan ama khawm candidate dingin nomination a zuk file ve a. Ama khawm candidate a zuk thawh tum ve na. Thlarau mi an va tam aw ram leh hnam in vei kui a tha, ram leh hnam vei hi a tha maw? Kan sawi tawngin kan sawi zel ang a. Ram leh hnam vei hi a tha a. Kan ram siam that pawh a tha a, mahse Reverend tih te rawngbâwl tura title nei a Kohhran kal tanga Lalpan hriak a thih ho reng reng hi chu politic field a va zuang lut a va khel tur kan ni ve lo a. Pathian rawngbâwlna atangin kan beram te, kan mite siam tha a, Pathian thu nen Lalpa lo kal a hnai tawh a ni tih inzirtir a, party member pawh ni se kan member te kha Pathian thu a lo chawm tur kan nia. Politic va khel tur kan ni lo a ni. Politic ka khel nawh, ka khel lo an ti a mahse a politic candidate tih leh khati ang chi kha an lo awm leh zel. Kan rama thlarau mi tam tak ten ram an vei dan saw a dik lo reng reng a ni. Ti tawp mai ang. Thlarau mi tam tak ten ram an vei dan chu Pathian Lalram a lo ding dawn. Pathian Lalram din a tir a ngai an ti a, an bei nasa em em. Pathian Lalram din hi Sorkar Assembly House vel atanga bul tan tum chi a ni lo va. Mahni nunah theuh, mahni chhungkua theuh inzirtir hi Reverend rual leh rawngbawltutena kan hna ni vangin chumi kan hlawhtlin chuan ram rorelna ah nghawng tha a nei dawn a, effect tha a nei dawn a, result tha a nei dawn a. Mahse chutiang lovin politic field ah Reverend leh rawngbawltu leh speaker tam takin min luhsan ta. A politic field a luh loh chuan ram kan siam tha thei lo ang an ti a. Chutiang a ni lo, politic field atang hian ram siam that tur a ni lo va. Politic field hi chu ram siam thatna hmanrua tur a ni a, siam that tumtu tur chu Pathian thu leh Pathian thlarau atangin chhungkaw tin kan insiam that hi a ni a. Chu chu rawngbawltu ten kan hlawhchham nasat avang sawn maw Reverend thenkhat te phei chu Pathian thu ah hian politics thu tute emaw va khik deuh emaw tute emaw va ti zawng hian Pathian thu te hi an ziak nasa a that a tha reng campaign ang deuh ten an au a a tha reng a ni. Mahse chungai chuan Mahni chhungkua leh kohhran siam that hi nasa taka kan aupui a ngai hle in ka hria. Chuvang chuan kan Lalpa Isua Krista kan chhandamtu ropuia inlarna hnaih tawh vangin tunlai khawvelah hian fimkhur tak leh Pathian ngaihsaka awmin I zirtir tur a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvah chuan Lalpa Kohhran hote Pathian ngaihsak a fimkhur tak a awm a, tunlai thilah hian in intibuai ve lo turin, khawvel thilah hian intibuai ve lo va, Pathian tan rinawm taka awm a thil tha lo ti fan fan turin Lalpan min ko va. Rawngbawltute hi thil tha hmangin kan tlu dawn. Rawngbawltute hian Pathian chanchin tha leh mite thlarau nun siam that hna thawk tur kan nihna te kha thil tha dang buaipui lutuk hmang hian kan kalsan dawn a ni tih Bible atangin a lo lang a ni. Chuvangin kan fimkhur hi a va ngai tehlul em. Khawvelah hi chuan a van hreawm em tiraw? Lalpa mi thianghlim ten an nghahhlelh ber chu an khawsak an din chhuah hun a ni lo, building an neih hun lam kha a ni lo va, khawvela motor an neih hun tih te an akinah kan la hausa anga tih dam chhung ni kha an lungkham a an thlakhlelh a ni lo. Reilote ah khian Lalpa tawt rawt ri nen a lo kal ang a, khawvelah hian rethei mah ila, a chanchin tha vang te hian rethei mah ila, a hming avang hian tuar mah ila, a hming avang hian khawhar takin awm mah ila, riangvai takin awm mah ila, reilote chin a mi thianghlim tam tak, a mi thianghlim mite duh lo khan boruaka khian kan an muak ang tih hi an thlir avang hian chhel takin thih chenin rinawmin an awm a ni. Hallelujah! Thih chenin rinawmin an awm a ni. Aw, chu tawtrawt ri ropui tak chu mi thianghlim Paula chuan Tawtrawt chu ri dawn sia, chuti chuan mithi te chu tawih thei lova kaihthawih an awm ang a, an ti a, e khai. Keini nung dang ma lo la awm reng a te pawh boruaka anmahni rualin chhum zinga khian lak chhoin kan awm ang. Tichuan Lalpa hnenah kumkhuain kan awm reng ang, chung thu te chuan lo inthlamuan tawn rawh u. Khawvelah hian ralthuam leh sipai chakna leh sum leh pai chakna leh hmingthanna te ropuina dang zawng zawng hian thlamuanna min pek theih lo avangin Lalpa mite chu ropuiin chung lamah khian kan la leng dawn tih chauh hi min thlamuan theih tu a ni a. Chu chu Paula ten an ngai pawimawh ringtu hmasa thlarau miten an ngai pawimawh hmasa em em a ni tih hria ila. Eh, hman zanah Damdiai atangin zanah ka lo tlan haw a, mithi lai an awm vang khan kawng bul tak a ni bawk si a, zinga ka haw chuan mi an lo thu vek ang a, kawng bulah a zahthlak ang ka ti a, inkhawm tinin kohhran ho min hrethiam mai ro ka ti dar sarih leh dariat inkar velah ka bag ka tawn a. Ka nu zarpui Churachandpur mi unau nu zarpui kha parbung chen scooty in kan kal ve dawn a tia inzui ang u tlan ho ang u ka ti lah khan parbung atangin damdiaiah va hruai tur scooty kha lo la tlan thleng thei lo tlangval an nau kha ka hmanhmawh tawh si kei chu sen vawn chen tlan tur ka nia ka lo va tlan ang ka tia. Dar sarih leh darit kar velah zan thimah kan rawn tlan mai chu. Khawnge zan sawt zan rei hnuah chuan kawngpuiah lampuiah ramhuai an lo chhuak duh em mai, ramhuai chhuah hmain zan zan rei hmain tlan thleng vat teng ka tia, kawngpuiah ramhuai inlan hmain ka tia, light light ka chhi a kan tlan a, eeh ni dang chu ang tawh lo reng reng tlan chak awl lutuk mai a, ka hnung lam hi vawt riau ten ka hria ka hnungah hian tumah ka ah ngawi reng hian midang passenger te hi ka lo nei bel thut ang tih kha ka hlau a ka bike ah khan kan tlan a lal ka phone a lo ri a ka phone a lo ri a Damdei leh Taithun karah zan ka tlan lai khan ka phone a lo ri kha zuk lak kha ngai a lal thuthlung ah lo nia kawng sirah khan ka ding a ka ding a ka phone ka zuk la tur kha ka ding kha chuan motor kha kan off a ka motor ka zuk off khan headlight an thi tih kan hre chhuak leh chu ka on leh nghal a rang takin engine off lo in a light eng reng khanin phone ka ka hmang a A light thim ka chuan i phone kha ka hmang duh lo reng reng. Ka phone biak tum khan motor kha ka zuk off kha a light a thi tel bawk si a, ka on leh nghal a ni rang takin second khat chhunga ka zuk on leh nghal a, ka lo tlan chak khawp mai vawikhat chu kawng thlangah ka tlan liam tep a ni, ka mit a lo fiah vak lo a, phone tunlaiah kan lo khawih nasa nen ka ngaihtuah ta a. Ka rilruam chu ka bike headlight kha eng tha khawp mai a. A tihsana leh tihhniamna hi a awm a bike ah hian a hniam a chhunna leh a sang deuh a chhunna, hla deuh chhunna leh hnai chhunna hi a awm a. High beam leh low beam an ti a. A low beam chu a hnai chhunna a ni a. A kap a va kap hnai a, high beam khan hla deuh a va kap kha eng pawp mai ka tlanna chin chin kha chu hla deuh atang pawn ka bike eng kha chu hmu fiah thei ngawt ang. A haiah ka dah char char a, a eng tha khawp eng ram huai pawh lo kal se ka chhun eng vek dawn i ka ti mai a, ka rawn tlan a. Aw ringtuten an lo sawi thin hi maw Lalpa mi hmasa ten zan hi a ral lek lek tawh khua var dawn ta, thim thil tih te chu pai leh eng thuam in inthuam ro tih te ka ngaihtuahna a lo lut a. He khawvel zan thimah hian Lalpa Thlarauin kan kawng a chhun en tlat chuan kan tum ram hi kan thleng ngei ngei dawn a ni a. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hi a pawimawh telh telh dawn a, khawvel hi a thim telh telh a. Aw tlai dar thum velah kha chuan ni se chuan nervous miah lovin ka lo tlan ang chu, ni la tla hleinem khual eng alawm. Tiraw? Rawngbawltu pawh ni la zan thim hi ka ngaina lutuk lo a ni. Mahniin tu-ah thlam an han riak te hi chu rapthlak ka ti lutuk, a uat pek chi ni ka tia. A mak ka ti ni aw, ram ngawpui hnuaiah torch light an keng a, ram ngawpui hnuaiah silai nen an va kal hi chu Mak ka ti khawp mai. Hei hi chu ka ti thei lo ni. Intihsiakna awm se Zopui ngaw ah kal tur ti se kei chu tower awmna chen vel tawi te in sak chen hi chu ka kal ngam kei mai. Zan ah chuan a tih chi lo a ni. Hei hi chu ka talent ve ni hi ka ti a maw. Zan hi chu ka ngaina lo reng reng ka talent ve a ni. Zan tlaiah kha chuan ni se chu headlight headlight a ngai lo khawi en lai ka rawn thleng daih ang chu mahse zan a lo ni tawh a maw. Chutiang deuh chuan ramtiam kan panna hian kan khawvel hun len hi a thim tulh tulh a indona chanchin hlirin min hual a nakinah phei chuan keimahni pawh indona mualah kan la awm mai thei sin. Burma, Myanmar, e khai Manipur, Ukraine leh Russia a America, China tih zawng zawng hi boruak tha nei reng reng hian awm lo. India, Pakistan zawng zawng te pawh boruak tha in nei tak tak thei lo. Tunah Arab Muslim ram zawng zawng in Palestine an support a, an Muslim sakhaw ringtu unaute an nih vangin Israel bei turin Palestine sorkar chauh ni lo, an ram thenawm dang I Egypt, Aigupta kan tih te, chung ho te pawh chuan tank nen laipui nen border an pan tih te a van tha lo em khawvel hi. Naupang leh nupui nau nau rual pitar putar ina Israel bawm an han tawng vel, an in an chim vel te chu e a va rapthlak ve. Hamas, Palestine hel hovin mi sangkhat zali vel an va that a, boundary an hung vek chungah thlawhna in an rawn thlawk a, parachute in an tum a, Israel ram chhungah an va tum a, Israel tha lai hlim taka an lam lai, concert ang deuh intihhlimna an hmang lai kha an va kap, an va that teuh mai a ni a, a va rapthlak em. Israel an thin a rim ve an han bawm tak tak chu a tawk tawh lawm ni, a tawk tawh lawm ni tih tur khawp hian a rapthlak a ni. Israel naupang in an tuar lai an nu leh pa nizan khan ka en a, Israel naupang kum 13 mi vel a ni awm e, a chhungte an tlan chhuak ve hman lo amah chu tlan chhuak a, Hamas hel ho in an va an inah an lut khan an va kap hlum vek a, amah chiah tlan chhia. A chhungte an vuina amah chiah chhungkua a awm. An Juda lukhum te a khum an tawngtaina lukhum a rilruna thinlung keh sawm hi a nu leh pa te ruang en hian tin a awm ngal mai ka zuk hmu a. Israel mipa chu sipai a tan ngei ngei tur a nia an training ngei ngei thin. Tha engemaw ti chhung chu. A nghet a lut lo pawh sipai an zir vek. Nikhat chu Israel sipai la rawn ni dawn a ni he pa hi nakinah chuan ka tia. Chumi huna nu leh pa te phuba lak dan tur te. Aw nu leh pa unau an fa te zawng Arab nu pakhat a rawn tap khawnge ka fa te khawnge ka fa te ti an man bet a khawnge ka fa te Israel in an bawm hlum tawh. Chutiang khawvel te ka en ka ngaihtuah chuan Keini chu thlamuang takin zalen takin kan awm hi kan van nei a ni. Chumi ni avang chuan khawvel hi nau vei tan tirh hun hi kha indo mek lai khan Afghanistan ramah lir a lo nghing a, mi sangli vel an ti mi nunna chanin in tam tak an chhia nia, a va rapthlak ve. Chuvang chuan vawinia hian kan ropuina ni lo hnai tawh, Lalpa lo kal dawnah khawvel hi a thim zual a thim zual a. Chumi ni vang chuan thlamuantu thlarau thianghlim kan mamawh a. Kawng entu Thlarau Thianghlim kan mamawh a, he thim zingah hian Thlarau a insiam thar kan mamawh a, hmelma hneh turin Thlarau Thianghlim kan mamawh a, thlemna hneh turin Thlarau Thianghlim kan mamawh a, sum leh pai tam tak ai hian Thlarau Thianghlim hi kan mamawh asin. Sum leh pai ropuina leh hmingthanna leh hlawhtlinna tam tak ai hian Thlarau Thianghlim chenchilh hi kan mamawh asin. Chumi ni avang chuan Lal Isua Krista pawhin he khaifimkhur taka awm turin a mite hi min chah a, a zirtir ten min chah bawk a. Khawvel tisa chakna te bansanin tunlai khawvel ah hian insum leh fel tak leh Pathian ngaihsakin kan awm tur a ni tih min zirtir a, a ti a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan reilote ropui takin kan haw dawn tih hi kan rilruah awm reng rawh se. Tumkhat chu Tumkhat chu ramah kan kal a, vate perah sava kan ve a, kan la naupang a ni. Tuna Ruati te fapa ang rual vel hi ka ni a, ramah hmawng rah tlan kan chang a, a chungah a lawn a, Min hruaitu pa kha kan u daih a nia, a a per tlak kha ka lo chhar thin a. Eng emaw zat kan per thla tawh, sawm chuang kan per thla tawh a ni. Tlai lam a lo ni a, Vazar rual a chhak ah khan an rawn ri hlup hlup a, an thlawk phei an hram kha a hria a, a rawn chhuk ta, a rawn tum thla a, ka han veng e aw ti ta mai. Lo awm rawh aw tah hian a thi a, ka han veng aw tia Vazar rual kha han um ta nih chu, kei chu ka la naupan avang han tan lo awm rawh aw tia thosi nen misi te emaw vai mi te nen ka ka en thin a, chung lamah sava an rawn ri a, thlang lam ken a sir lam ken a hnim a lo rik hret kha chuanin ka hawi nasa ka duh aiin a rei tawh a ni. Minute khat kha rei lutuk, minute nga, minute sawm kha rei lutuk. A darkar hnih deuh thaw vel kha sava perh khan hmun dangah, ram dang, mual dangah khan min lo kalsan te ka lo nghak char char a ni. Tlai chaw ei hun vel awmah hian a lo kir, a chhak a rawn ri hrat hrat a tih kha han en a, a ip te man sa te maw saihlum leh saihli sairawkherh paina kha rawn A a ahna kha ka han hmu a, ka thla muang ta khawp mai. Chumi ni chu ka theihnghilh thei lo vawi ni thleng hian ka va han hlau rem rem tak. Thingah thingah ka ngaihtuahna kha mak khawp a, hmawngah khan han lawn ila lasi te lo awm ta se ka ti lasi lo awm ta se tih te ka ngaihtuah a. Tunah hianin ramhuai te engemaw lo kal se min hruai bo daih ta se ka u hian min rawn zawng ang em tih te kha mituma ka hlauh dan kha chu ramhnuaiah khan chhantu kha ka nei dawn lo tih ka hria. A rawn kir leh a rawn kir leh ka hmuh ka thla muang dan kha chu eee khai pui tak a ni pui tak. Chu chu vaini thleng hian ka ngaihtuah thiam khawvel harsatna leh hrehawmna hi maw? Fahrain ka kalsan lovang cheu in hnenah ka lo kir leh ang. In hnenah ka lo kir chuan ka hnenah ka la ang cheu la Lisun a tih te hi. Khawvelah hian ram hmana ram hnuaiah khawhar taka ka awm ang khan khawvel mite zingah hian he ram hnuaiah hian min sehtu enge ni thlemna tam tak tiraw? I thosi te, vaihmih te kan tih te karah hian kan lo awm a, chhantu leh thlamuantu kan ngai em em thin. Mahse a lo kal ngei dawn, a lo kir leh ngei dawn. Ka u pawhin min rawn zawng leh a, a lo kir leh ang khan a lo kir leh ngei ngei dawn a ni tih kan hriat tlat avang hian tunah hriamin rum ri mai ila, kan ropuina ni rei lo te lo lang ang a chung lamah khian kan thlawk chho dawn. Lalpa fiam rawh se. Chumi ni vang chuan khawvel hi chu a duh duhin a nuam dan danin lo kal rawh se. Khawvel hi chu a duh dan danin kal rawh se. Keini pawh kan duh dan takin Lalthlarau danin kan kal ang a. Lalthlarau duh danin i ti zawk ang aw. Lalthlarau hruaina in kan kal ang a. He zan thimah hian Lalpan Thlarau Thianghlim torch light, head light tha tak min pe a. Chumi hruaina hnuaiah chuan ramtiang hi kan thleng ngei ngei dawn a ni. Chumi avang chuan vawinia hian tunlai khawvelah hian fimkhur tak leh insumin Pathian ṭih a, Pathian pawisawi hlau taka awm turin inzirtir zel turin Lalpa Thlarau mite hi min ko va ni. Politics thil te hi zuan luh ve chi a ni lo va. A chhan chu politics thil reng rengah hian Pathian thu hi kawrah hmangin mihring rama lalna inchuhin an buai thin a. Mihring rama hmelma tam tak insiamin mi thinlung tam tak an tina lo thei lo. Indona mual ang deuh a nih vang hian Mar chu keini chu kan buan tei tisa leh thisen an ni ve lo. Kan mihring pui te an ni ve tur a ni lo. Aw, kan mihring pui te nena inkhing inkhing tur pawh kan ni ve lo. Rawngbawltu bik takin license nei chin phei chu tisa leh thisen an ni lo. Lalna te thuneihna te kha. He khawvel thim chunga roreltu leh van hmuna thlarau sual awm te nen chhung lamah indo zawk kan nih tih hriain vawinia hian thlarauva hmasawna Pathian ṭih inzirtir turin Kohhran member te hi kan infuih sauh sauh a ṭul a. Ram kan vei a nih pawh nasa takin kan ṭawngṭai anga kan member kan beram te hi kan siam ṭha tur a ni. Chuvang chuan vawinia hian Lalpa lo kal lehna ni atana Zion sorkar a din ngei theihna tur atana zawk chanchin tha thu zel hi campaign ila ka va duh em. Khawvel sorkar kal dan sum leh pai inrelbawl dan siam that hna hi chanchin tha rawngbâwl hna a ni ber lo. Pat vanram kai tura mite thlarau-a siam tharna hi chanchin tha rawngbâwlna chu a ni a. Chutiang mite chuan khawvelah hian dik takin corruption ti lovin an nun an hmang mai zawk a ni tih hriain A dah number two tur zawk kan dah number one palh chuan a pawi dawn tih hre rengin Lalpa rawng ṭhahnem ngai takin i bawl zel ang u. A thu kan sawi te Lalpan malin sawmsak rawh se. Amen.